Chibei vek u le, tunchung kan video ah chuan Mizo history chhuina bulpui te RK Lalhluna ziak kan ngaithla ho dawn a ni. Vanduai thlak takin Mizo history chhuina kawngah hian Johnson source kan nei tha lo hle a, kan pi pu te hi hnam naupang leh nomadic tribes hnam te nau vak vak chi an lo nih vangin chanchin ziaka kawl that engmah kan nei lo va, chuvangin Mizo history hi chhui a harsa tawh hle a, heng kawng tlem te atang hian kan chhui ve ta ringawt mai a ni. Pakhatna Mizoram luah hmasatute sul hnu kawng, in, bungbel, lungphun leh hriam hrei atang te in tun hma lo khawsa te chu tute nge an nih tih te, eng ang standard nge an nih tih te kan chhui thei a ni. An lungphun te, an kawng laih te, an insak te, an saruh hriam leh lung hriam te, an bungbel hlui chhar khawm atang te in tute nge an nih a, eng hun lai lo khawsa nge an nih tih te kan hre thei a ni. Pahnihna ruhro thing leh rua atang te in kan chhui thei bawk. Puk hrang hrangah ruhro lian tak tak hmuh chhuah a ni a, Mualcheng pukah te, Saza pukah te leh Tianhrang thlanah te tuna Mizo te ruhro aia sei leh lian zawk hmuh chhuah a ni a, tin Tuichawng dungah te leh hmun hrang hrangah rua leh thingphun te a awm bawk a. Heng ang sul hnu atang te hian Mizo history chu kan chhui zawn thei bawk a ni. Pathumna hla leh thu rochhia leh ser leh sang leh sakhaw biak dan phung atang te in chhui theih a ni bawk a. Thu leh hla hian eng thlah nge an nih tih leh an philosophy te pawh hriat theih a ni. Palina Pi Pu Thawnthu tradition atang te in Mizo bul leh bal leh hnam zia rang tam tak a chhui theih a, chung chuan chhui let a ni deuh ber a, tin thu inhrilh chhawn verbal atang te pawhin chhui tam deuh ber a ni. Pangana ram dang miten Mizo chanchin a ziak atangin chhui a ni leh a, Mizoram British sorkarin an rawn runin English writer tam takin Mizo hnahthlak te an beih dan leh an chanchin an ziak atangin kan chhui theih bawk a ni. Lieutenant Colonel T Lewin te, Major Shakespeare leh midang ten an ziak hlawm a ni. Parukna ram dangte history atangin kan hre thei bawk a, China history te, Burma history te, Thailand te, India history te leh a chhehvel tlang mite history atangin kan chhui thei bawk a ni. Pasarihna pianzia emaw pianken atangin pianken mitmeng biangki luruh pian dan te, pumrua chawn leh hnar ngawl hnar ruah te leh rilru put hmangah te tunlai khawvel hnam dangte nena khaikhinin engthlah nge kan nih a chhui thei bawk a ni. Pariatna silfen leh hmanrua atangin kan chhui thei bawk a silai te fei te sialphaw te chem te dawl rem kawr te siap suap leh hnawkhal te sumhlum leh fungki leh dar leh thi te bengbung leh rawchhem leh chingchang te tumphit leh chhepchher te lam dan phung te leh hmanraw nepnawi dang dang atang te in kan hre thei bawk a ni. Pakuana lei chhuah atang te in kan hre thei bawk a ni. Reng dil bula reng lal in an laih chhuah atang te in kan hre thei a chumi bul lawkah reng lal puk ker te a awm bawk. Sawmna tawng rik dan leh leili lum let dan leh hla thluk te leh tawng inzul dan atang te in thla khat ho te eng thlah nge kan nih kan chhui thei bawk a ni. Chutichuan khing source tha tawk vak lo te khi kan han chhui theihna te chu ni deuh mai a, Mizo history hi thui leh ropui teh chiam zawng a awm lo. Nimahsela a nih ang te te chu famkim lo tak leh thawi leh ngaihdawn thil takin chhui chhoh ve zel chu ni a, Mizo inziak leh chhiar kan lo thiam hnu AD sangkhat zakua panga hnu lamah chuan record tha tawk a awm ve ta a, chute chinah chuan kan history hi tha zawk leh fiah zawka ziak theih a ni ta a ni.